IBPS RRB PO mains exam sang ni som pasari kan entran daw na quantitative aptitude mo ama sain direction minun pe so that chon total contestant in a village to online contestant le offline contestant song te kha total contestant chu ni maya chon total contestant village thau chu who complete the survey le who do not complete the survey how many Tichuan village A, B, C, D oma online contestant village A chuan zathum somngania B azanga samruk C azali samruk panga D atizat offline contestant we thung chu 44% ta 65 40 60% te mo contestant who do not complete the survey online le offline complete lo song te kha village A chuan za som ni pani B Quant ni C za pariat le D za som kwate nia khata tang kha question min zota in village A big to na chon mo the number of online and offline contestant who did not complete the survey are equal who did not complete the survey are equal ni chon who do not complete the survey online le offline belkom chui hinia tro ani chuan online le offline who did not complete the survey are equal ni chuan complete lo zong divided by 2 kha online complete lo nia chuan offline complete lo nen ang rang tro chu space te deu van ta ka cho sa kron da chu ka soi fi menga who do not complete the survey chu apum puya who do not complete the survey kha za som ni pangin avangin chu mi chan ve che chu online a complete lo ani meng tro chu 61 ani ti chuan kan son tur chu online contestant from village A who complete the survey are what percent ti thleng hi entela online contestant from village A who complete the survey online contestant zathum somnga village A ni chuan who do not complete 61 ani chuan online contestant zathum somania who did not complete somrup pakhat ani who complete chu zathum somnga train rukhat online contestant zong train complete lo zong ka pai chuang complete zong chuang tro zani somriat pakua are what percentage approximate more than offline contestant who complete the survey from the same village offline contestant survey complete zong tinani chu tro offline contestant hi 44% ni chuan online contestant hi 56% ni tinani mai an vain 100% nianga tro hey 44% ni chuan hey 56% zatlin lo na kha 56 tro ani chuan 56% of the thum somnga chu engzat nge kan ena zaruk som ni panga tro ani chuan zaruk som ni panga hi mi zong zat ti na 56% of hi mi zong zat ti na 56% of mi zong hi zathum somnga ni chuan mi zong chu zaruk som ni panga tro chuan chu ta changa 44% chu offline contestant in don 44% chu offline contestant tro offline contestant hian who complete the survey di hey offline contestant zong ania offline contestant complete lo zong chu rukhat thau khani mo ni sringa changa rukhat ka pai chuan offline contestant who complete hey chokang tro ani chuan complete rowa village A kha village A online contestant kha offline contestant ain exact percent nge atam ti kha approximate min zota chuta chuan online contestant who complete zani somriat pakwa tangin offline contestant who did not complete kha hi netro chu divided by out of inga tangye ka te don ka te na tur chu are what A village A who complete the survey are what percent more than offline contestant kachhu da tur chu offline contestant a complete zong zat kha tro ani chuan out of the total number of people who complete the survey from offline contestant tro ni chuan chu 35% tinani next question hian
total number of contestants from village C who completed the survey zong potang village C survey complete zong village C hitro chuan online contestant hi nia offline contestant hi nia contestant who do not complete hi nia tro chuan online contestant hi offline contestant hi 40% ni chuan hi 60% ni ngai tro 40 60 100 non che tro 60% ani chuan 60% of x hi zali somruk panga ani chuan apum puizat ka jong chok ang tro ani chuan x chu li ruk nga bial somruk ta tro parukin voi sari li ni li nga voi sari li ni le tung li nga som tum voi nga tro ani chuan mi zong zat chu village sia total contestant chu zasari som sari panga ni ta chuan zasari som sari panga a hian who do not complete the survey za pariat ka paya ko som panga pasari tro heta tra he ka paya chuan 6 ani nga tra ka paya chuan 5 ani ang tro 6 zok ani he tro ta hening ma kan la lo 6 6 7 chuan who complete who complete the survey tro chuan village sia chuan r ingne compare than how much more or less than total number of contestants who complete the survey from village B who complete the survey kan zong veleang hey 65% ni chuan hi 35% ni don tina tro chati chuti ma miang check han 35% of x hi zanga somrukani chuan mi zong zat tur chu x equal to zanga somruk into za divided by thunga pasari pahni voi panga voi sari thunga panga voi somni pasari voi riat bial sang khat zaruk tro hei mi zong sa ni chuan ani chuan mi zong sa da tang hian who do not complete tuna kom na lai hi village B an sa de complete law kwa hnin tro complete law kwa hnin ni chuan pariat ani tro bial hei hi ang sangai khat nga bial riat tro ani chuan hei hi village B a complete zat village B a complete zat atanga village C a complete zat ka pai hian 1508 tro village B a complete zat village C a complete zat a difference ka en turania 1 ta hian som propai pali ta hian sari riat ko som pali riat li khat ani chuan village C a complete zat le village B a complete zat te in thla chu zariat som li pakhat ani. Find the difference between the number of offline contestants of village C and that of village A. Offline contestant of village C zong chin patang tro offline contestant of village C to 40% chu enga tra ka zon tur nge apum pui tang khan tro apum pui tang zong tur chuan ama mi chi kha 60% of x is ali som ruk panga ni chuan tro x en sai kan ti kha sari som ruk panga into 100 divided by 60 kan te tro eng kan se da parukin avoi sari li ni ania parukin avoi sari thunga 77 ania nga chuan 770 tro 770 li ruknga into 100 divided by 60 775 iso ka name me nakang x equal to li ruknga bial tro 60 tro bial parukin avoi sari li ni chuan avoi sari
ni som thum banga 775 tro 775 fi apum pui ni chuan offline contestant of village C offline contestant of village C kha 40% ni chuan 40% of sari som sari pangai langa isong chuakang x1 tila tro chuan village A ka enang village A hey 44% ni chuan hei engzat nge hei hi 56% tina ani chuan 56% of x2 zathum somnga ni chuan tro x2 eng tina nge zathum somnga into 100 by nga ruk tro ni chuan pan ni in pasarin cancel zakong pasari voi nga bial tro pasari voi riat chuan pahni voi somnga pahni voi li pahni voi ni pahni voi som ni panga pahni in avoi som ni panga tro ani chuan 6 through 5 tina ta chuan 6 through 5 chu apum pui ni chuan offline contestant ka son du wangin 44% of 6 to 5 ka zongang tro chu x2 ka peang ani chan chu mi te x1 le x2 te in thlauna chui lo zong choka chu answer tur chu d 35 ani find the sum of difference between total number of online and offline contestants who participate in the survey from all four villages data online le offline contestant difference te hi bel khom tur tina tro online contestant chu ma kan soi to ang khan 56 hey 44% and 56% ta tro 56% ani chu ki 56% of x2 zathum somnga tina ta tro heta tang hian x isong chuak ta zathum somnga bial nga ruk tro pasari voi riat nga ruk pasari voi nga bial tro unja pariatin voi san kan tikha pariatin avoi rukli riat avoi ni som paruk avoi nga som li tro chuan x is zaruk som ni panga ni chuan 44% of x2 44% of zaruk som ni panga chu anjang panga voi ni bel panga in avoi khat avoi ni avoi nga tro panga in avoi li panga in avoi ni avoi nga pali in avoi som pakhat ni nga sari nga hei zani som sari panga nia chuan hei zaruk hei hi zathum som nga ani chuan hemi te in thlauna zathum som nga le zani som sari panga te in thlauna chu soma panga pai panga pasaria som palin chuan pasari tro 75 a in thlauna chu 75 ani 75 plus itiang khatiang se khani jong chodon tro chu time consuming ti view chuan chu lo pot thei chu ta hian masabera shortcut en la zathum somwa tro zathum somwa hemite in thlauna hi angzang e an in thlauna hi 12 tro 12% out of ka te na tur choi hi tro hemi tang hian nga ruk atang hian te chinang chu angzang e pasari variat nga ruk pasari voi nga bial tro chuan pahni pali voi ni pariat pali voi thum tro pahni voi som ni panga ninga voi thum sari nga tiang che khana son thea chuan a hnoi che mi po hi zanga som ruk tro ain thlauna engzang e mi te in thlauna hi 30 tro chuan khoi teng ka te don ta tangin tro thum nga ni chuan chu dai ni bel lenga tiang che chuan ta hian i bel lenga tiang che chuan ta hian i bel lenga tro chuta e mu chho chu answer to the me kha he tilaya a seizong ang chia slema seishat mai thea mo chimiang che chok du lo ni chuan tuna miang khana so katin tro ta po hian ang sang aniang zali som ruk en thona ang sang 20 khoi chang te tur 60 tang chu tai ni aluta chuan ta po hian 48 480 hei hi 60% chuan hei 40% tina tro 480 tia chuan in thlauna ang sang 20 chu khoi chang te don 40% atangin tro teng kha tai ni alu bonga chu answer tur ni hi zali samruk ni lawin zali samruk panga tro soidik ma se je sol hi lo ol thina the number of offline and online contestants together who complete the survey from village C offline and online contestants together
who complete the survey ani chuan complete zong tina tro complete zong thre tur chuan mi zong atanga complete lo zong ka pain tro village sia mi zong chu engzat tur nge hei hi 60% ni chuan 60% of x kha zali som ruk panga ni tro chuan x kha zali som ruk panga into 100 by 60 ni tro chu panin pathumin voi ni bial pathumin avoi khada voi nga tro chuan som ni voi nga tro chu pani ni nga ni sari 775 atang hian who did not complete the survey ani chuan ipai chuan riat kwa som pa pasari tro tahem paruka denga ta hian paruk hei hi sia tanga complete song tro offline le online na sia tanga complete song chuaka chuan total participants on survey from village D total participants tatang hian total participants zong 40% of x is zali somriat ani chuan total participants chu engsang ania zali somriat into 100 divided by 40 tro ani chuan somhnin avoi nga tro pahnin avoi li vai bial chudin chuan bial panga vai ni som kha som pani sang kha jani hey total participants from village D chu exact percentage nge ni chuan 1200 667 1200 into 100 tro bial som pahnin 667 divide ang som pahnin 667 ka divide down chuan som pahni voi sari voi nga som ruk tro chuan som pahni voi nga som ruk ani lenga tro chuan 7 ani nga point bial avoi nga som ruk bok ani nga chuan 10 bial ani nga tro ani chuan 55.5 approximate to 55 point kaldona tro 55 point e kaldona ni chuan approximating 56% ni don ni hi tro teng kha kan chawdan tur ni